Dam so lovang min pui ro tiin Isua an nghah lai an hmangaih aliam ta Beiseiin an nghak alo thleng si lo ava mak ngai nililai aliam ta Phum Lusun hnemin an lo pung khawm rual du te po Isua alo thleng tapin Marthi'n Lalpa na chu tidam anga aliam biglo tu nili aliam ta Beiseina apo Lalpa remruat kan hrethiam lo Mahse Lal remruat hian laiin khum zo nilipon kai se ahunna thleng avaro pui Isua trapta kan chu thleng thu chu Beiseiin lung lum son ru lazar lo chuak ro kan puan tuam chungi alo chuak ta pelula ka tiru tidam anita ada anung leta Harsat na toki Lalpa tiin apoy na akin at heng silaw mo Sabin sa may lola Lalpa nga